muta kan nui zo le ta vek zani la chuan Facebook a in lar viawang sial dun boka nui har pa chuan tia ka thin rim chu alom ni berin ka sia kan pali te chuan thla chu kan la hawa hriatin nen po chuan voi tam kan la duna zani hlimpui ber po kan pahni thla la dun zeilo theilu tuk chuani dar khat kan chhuah hun ani awangin in check le eng emoti fel turin terminal a chuan kan lu san ta a thlawna pana ka kal laia terminal chhunga hriati mitui hrur zeu te chu ka hmuru reng ka leina ta hetiang ma min hmangai le min thlathel tu ka tong hi van nei ka in ti thin pathian hena a in kolna dil le lom thu soin ka tong trai tangota chu ka tan chuan ti mak mo ani si Delhi khopui chu Mizoram ne na boro ka lo danglam le ngei mai tlangwar hrisel thatak ka ni awang ni mo thlona chuan mai te chu ka chaupui lo viau mai ma se kalung leng lu tuk chu ka chaupui loya kredi chu phone ka tum ngata ma se thei ho lo mai Delhi chu akum chuang fe ka lo khosak to na ani awangin ka mi khwal em lo ka danin ka palunga ti oi vak lo awanga ka zirna zo talawa ka ho tak dan te kha ka ngai to newa ka lo mol mangi o ka tile no mishing nun hi mangai na hian alo vak hoi danglam thei mangi o ka ti thin tlangwal fel le nung changmoi tak ni ve kha ka pa in min en kol ni a zirna po abul ka tana tangin a tha berbera ka kala mi te fak le chuan der po ka lo ve thin reng ani kha college ka kaltir hian meiche pakhat ma lo minen in tongin ani chu ka mangai a nupuya nei hial ka tumani kha ma se Delhiya ka chungin kumthum chuang kanin zui nuam in phatsana soivek po ka du lo chu wain kanun chu akal ngai lo na kong zo in a man hlel ta ve ta zantin ni tin karu yani ta ber mai ka pa chuan min cha ho tang he chu MCA Master of Business Administration ka zo na kum khat thling lo deuh kala nei lai ani ka zirna chuan a mor chu ro pui takin bok thei te lo maila kanu le pa min en kolna a that ema wangin minun pa ngai tak chu kan ni thau mai sarkar na po be se du lovin ka pan dor men siam saka chu lung oi taka en kolin mei che le ko ran kanuna antel ve to lo ani ber kanu le pa chu ko rana a khai tu ni hiala moya in mangle ni na po chel ve an nia kanau te pahni po antel ve to na lama a chuan an che chelem lo ke chu Delhi atanga ka ho nuwa biak in kalalut le lova thian ka kom ve pon Facebook ami an ni mai dora ka na ka thok topa in lama chuan internet mangin chungte zinga po ka tel tam lo le ka khosa ve mai ani ber ka phone recorder char chu phur fe in ka ke kor I patang chuan ka phor vata ka bai sei hriati ani lo ka pa zo ka ni hriati ani lo wanga tui vak lo chungin ka pa chu ka changa chuta ka thu hriat chu khovela ka thil hriat to azonga pom le oi har ka ti berani ma se men shil tu chu khovela ka mirin ber ka pa ani si zeni te holam chu kar pakhat an mani tok zonga tlanin kongkoya asut thule kong thanglama thui vak lo an lum thu te an pathuma damdo in an panpui an ni thule hriati chu biak le theilo biak theilowa thu te chu ka pa chuan min ron hrila ka du zo ka ni chuan hole mai po apoi ti lo thu min hril bok amin nimna atlamon thak rolin athu soite chu thlamon thu cha ani lo awangin amiden chu na tak ani to tho man mo takin thlo ho le na tur ticket ka boy pui ngala van nei thak takin atuka flight masabera gawati thlenna ticket ka nei theilo gawati atang chuan sumo in ka chon jom le ngala aizol ka thlen meu chuan engkim adang lam ta damdo ina chuan be sei po nei ngam to lovin pikung hi chu ho trap kewa ka chung te chuan hriati chu an lo pui vek bok ka thlen atanga dar kar em po atling lawang tia hriati chuan anun na chu a thla tari area ya hriati chuan katan eng thu ma po soilovin aliam ta anunna kha abe sei chun kei ka thlen thlengin alo la tang fana ma se ka meu chuan athlamuang
kaum meu chuan thamuang takin a kal ta si ti thei nei ila adam nan kanun na hial ka hlan tur ti chuan kanin hmangai na ve te chu par chuak mai tura a kumum lain par chuak chu soilo kumum le ngai to lo turin a kung pui nen a tlusop ta damdo in bang chu ngengin ka kuna ka zoi zo mit thlain engkim mai chu a chui le ta kanu pui ni mai tur ka hmangai kanun na kadang lam na le ka engkim chuan min kalsan ta ka hne na a thu soin hnung ber ka hmangai rengang che kadam chungin ati chu a hlen ta bik si ma se chu a hmangai na chu kadong phato don ho si lo abula tangin kanun pik tak chu katan le don ta chu ani si mo pathian hi huat ngoi tur nge tlon tur po ka hriathiam ta lo kai chuan pangpara zonga moi le rim tui ber chu pangpar nge mei chu ka en kol le mu lain a Kuhmum tira kata na moi ema wangin a par emo ka ti hial to ma se tu na chuan huan en kul tu thinlung tur po ngai tu chang lek lovin thina chuan ka pangpar chu abul chopin a phoya a rim le a moi na chu en tik khotika ma ka hria in ka hmule to ngai don talo katan par tura a Kuhmum mek lain Kuhmum le to ngai lo turin ka hmangai chu thina chuan a thiap ta a top ta min lo thia sak tu te ka lo me me ma machine farm kim lo ka ni ya ti dik lo le ti fel lo tam tak ka nei ka ringa chunga chuan in me ngai dam na le in mi hriatthiamna ka di le